Le vawiin kan thupui tur hi, tun tuma kan thu zir tur hi engvangin nge Kraws lo awm a tul kher na chhan tih hi kan han zir ho leh dawn a ni. Sangha zakua 76 a ka lo pian thar khan aw 75 Kristian a 65 Krismas laia ka lo pian thar ve khanin he Kraws thu atanga piang thar hi ka ni ve a. Ta tang khan Kraws thu hi ka sawi ning thei tawh lo a, ka hlimna ber, ka lawmna ber, ka nun min khalh ngiltu, suala ka tluk chang pawha min hruai kir leh thintu a nih avangin tun tumah pawh hian Kraws hi engvangin nge a lo awm a tul kher na chhan tih hi han zirpui cheu ka duh a. Pathian thu chuan Johana thawnkhat bungli changriatah khan hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a, a lo ti a ni. Chuvangin Pathian chu hmangaihna a ni tih hi engtinge kan proof tak ang? Chuan Bible-ah khan kan hmuh Genesis bungkhat chang thumah khan engtinge a lo sawi kha? Tin, Pathianin a thil siam tinreng chu en a, ngai teh tha a ti em em a, a ti. Pathian chu hmangaihna khat Pathian a nih vangin sual a siam tel lo va. Deuteronomy bung 32 chang lia pawh khanin ti hian a lo sawi a, Lungpuia chu a thil tih fel famkim, a awm dan zawng zawng chu dan a ni. Pathian rinawm khawlohna nei lo fel leh tha a ni, a lo ti a. Chuvangin chu lungpui chu Krista a ni tih Korin bung sawm chang liah min hrilh bawk a. Felna te, rorelna fel te chu a lal thut phah nghah chhan a ni tiin Psalm 84 chang 14 ah kan hmu a. Sual a lo awm hma khawvel kha han ngaihtuah tai langin Pathian hian sual a siam reng reng lo a chhan chu hmangaihna khat a nih vang a ni a. Chu hmangaihna khat Pathian chuan engkim a siam kha an en a, tha a ti em em mai a. Chutih lai chuan vantirhkoh ten hlim takin Pathian an fak ho va, a thil siam zawng zawng te chuan nangin engkim i siam ei duh vang a awm leh siam a ni. Aw Lalpa, chungnung ber ropuina leh chawimawina te i ta ni tiin lungrual tak maiin Pathian an fak ho thin a. Vanah chuan hlimna leh lawmna in hmun a luah a. Pathian siam khawvel universe boruak zawng zawng chu a hmangaihna pa rimtui chuan a tuam vel a ni. Chutih lai chuan lungawi lohna reng reng a awm lo. Amaherawh chu hun engemaw ti atang khanin vanah chuan buaina a lo chhuak ta tlat mai. Enge vana buaina a lo chhuah dan chu bung hmasa lamah khan a kan hun hmasa lamah khanin kan lo zir tawh a. Enge vanah sual a lo chhuah dan hre turin sual hi enge ni tih kan han zir a tul a. Mi tam tak chuanin sual hi enge ni tih kan zawh hian sual hi khawi atang nge lo intan kan tih hianin Eden huan atangin an ti mai thin. Mahse thiante u, sual hi Eden huan atanga intan a ni lo. Vawiina tuarna te, lungngaihna te, chhiatna te, anchhia zawng zawng, thihna leh mangana lungngaih rumna zawng zawng hi engvang a lo awm nge kan tih chuanin Sual vang a ni tih kan hria ni tiro maw? Anih chuan hmangaihna khat Pathian chuan hetiang taka khawvel buaina leh lungngaihna hi engtin nge siam duh le tih zawng pawhin kan zawt a ni maithei. Amaherawh chu heng hi Pathian siam a ni lova, sualna te tawrhna te hi Pathian atanga chhuak a ni lo. Chu chu engtin nge kan hriat thei ang? Bible atangin lo en tai langin sual chu engtin nge kan hriat thei ang? Sual chu enge ni tih hi lo en ta ila, Rome bung sarih chuanin dan avanga hriat ni suh sela chu sual hi ka hre lo tur, dan chuan awt suh ti suh sela aw hi ka hre lo tur a ti a. Chuan dan awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo a lo ti bawk a Rome bunga chang 13 ah. Chuvang chuan sual chu khawi tange kan hriat kan tih chuan dan atangin kan hria a. Sual sual chu dan atang chauhin a hmuh chhuah theih a nih chu mawle. Sualna hi misual awm lo chuan amahin a awm ngawt thei lo va. Sualna chu thil eng emaw mihringte nunpung tichhe tura theh darh thatna ata sualna an luh phahna tura Pathianin a siam pawh a ni lo va. Hri kai thei anga inkai theih pawh a ni lo va. Kan chhial hra hriatna nghen chhan kan duh thlanna nena inkungkaih tlat a nih avangin le Bible chuan enge sual a sawi dan i lo en teh ang. Kan Pathian thu ah chuan ti hian a lo sawi a ni. Sual chu dan bawhchhiatna hi a ni a ti. Sin is transgression of the law a ti a ni. Chuti ni chuan sual dan bawhchhiatna chu khawiah nge a lo intan tak kan tih chuan vanah a lo intan tlat mai a ni. Khatianga hlim tak maia Siamtu Pathian chibai buka van mite zawng zawng lungruala an awm dial dial lai khanin An zing an hruaitu ropui tak mai Lucifer-a chuan sual a lo tan chhuak ta tlat mai a ni. Tunge chu thil tisual hmasa bertu chu tia Bible-a kan en chuanin tihian Lal Isua'n min lo hrilh a ni. Tunge thil tisual hmasa ber chu? Thil tisualtu chu Diabola chhuak a ni. Ani chuan a tir ata thil a tisual si a, a lo ti a ni. Chu tunge thil tisual hmasa ber a tir ata thil tisualtu chu kan tih chuanin Diabola a lo nih chu. Ani Diabola chu a tirah tunge nih? A tir ata tualthat a lo nih si chuan Diabola chu a tirah tunge a lo nih? Diabola hi tirah Diabola ni nghal ngawt lo. A tualthattu a lo ni dan bawhchhe hmasa bertu a lo ni a. A ni leh tualthat tih chu engtihna nge ni ang tih lo en tai la ngen. John-a bung thum chang 15 a lehkha thawn pakhatnaah khanin, Tu pawh a unau hua chu tualthat a ni. Tualthattu tumah chatuan nuna pai reng reng an awm lo tiin hre sia a ti. Vanah khan huatna thinlung a lo pai tawh, Lucifer-a khan. Tunge huat ber? Isua Krista a ni. Amah siamtu Lal Isua Krista kha a haw tlat mai a ni. Engvang nge huat? Bible-ah chiang takin kan hmu a. A tirah Diabola hi Diabola a ni bik lo. Vantirhkoh chungnung ber mai A tia koh a lo ni thin a, a hmel pawh a mawi em em a. Zawlna Isai, a zawlna Ezekia hmanga sawi, Ezekiel-a hmanga a sawi dan te phei chuanin tha famkim tak, mawina tinreng Pathian huan Eden a cheng a lo ni ve. Kan sawi tawh ang khan van mite pawh tha famkim a siam an ni. Lucifer-a pawh tha famkim a siam a nia. Helai hian Bible chang chuan ti hian min lo hrilh a ni. Enge a lo sawi Ezekiel a ziakah chuanin, Tha famkim tak finna khat mawina tinreng Pathian huan Eden a i cheng. Lunghlu tinrengin bel, sardion, topaz, lung leh diamond, beryl, onyx, jaspi, sapphire, smaragdin, carbuncle, a phum nghehna leh ziak mawina rangkachak a siam tawh te siam te nangmah siam nia buatsaih tawh te chu Nang chu vengtu che rup hriak thi i ni. Pathian tlang thianghlimah ka awm tir chi a, meiva mianglung zinga i leng, i tha famkim siam a i awm ni ta, nangmah khawlohna awm hma reng zawng, a ti. Chuvang chuan he Lucifer-a hi a tha famkim a ni siam a awm ni ta, amah khawlohna a awm hma zawng kha chuan. Amaherawhchu engtik ni emaw khanin ngaihtuahna sual a lo nei ta a. Amah hoa Siamtu Pathian Jehovah chibai an buk a, an worship thin a kha. A ngaihtuah khanin ka tha famkim ve tho a, ka mawi ve tho a, engati nge kei hi min worship ve zawk loh? Engati nge ka hoa Isua Krista hi kan worship reng bik tih kha a ngaihtuah ta. A rilruah khan itsikna a lo lut ta tlat mai. Huatna a lo lut ta tlat mai. Engvangin nge chu chu kan tih chuan a mawina avang a nih chu. Tichuan Isua Krista chu do va, a rilruah chuanin chhum ai sang zawkah ka chho dawn, Pathian arsi te chung lamah ka lal thutphah ka chawi sang ang tih kha ngaihtuah ta tlat mai a ni. Chu chu Zawlnei Isaia hmangin Pathianin min lo hrilh a ni. I lo en teh ang chu chu. Vanah ka chho vanga Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang. Tin inkhawmna tlang hmar tawp ret a awmah chuan ka thu anga chhum ai sang zawkah te khian ka chho vanga chungnung ber ang maiin ka awm ang a ti ve anih chu. Chu i chungnung ber ang maia awm duhna rilru a lo nei ve a ni. He chapona chungnung ber nih chakna sual hi ni vawiin ni thleng maia khawvel chawkbuaitu chu ti ro maw? Chungnung ber nih chakna hian alawm chhungkua te, khawtlang te, ram te tibuaitu, kohhran te pawh chawkbuaitu chu. Tichuan, chutia vana a rilrua sual a ngaihtuah lai chuan Isua Krista chuan Lucifer-a rilru chu a lo hmu kar mai a. A rilru chhungril sual rawnin tan dum ngan ngan mai an hmuh chuan, Ei, thil tum hi tha lo. Hetiang a nih chuan i la boral dawn. Pathian siam khawvel universe hi i la chawk buai dawn tih Lalpan a hre lawk vek a ni. Mahse, engti kawng mahin Lucifer-a chu thlem hneh a ni ta lo va. Chuvang chuanin a sualna chu a chhunzawm ta zel a, tichuan enge ni a sualna chhan ber tia kan zawhna kha Bible chuan ti hian a lo sawi a ni. I mawina avanga lo chapovin, i ropuina in i finna ti khaw lovin, leiah ka paih che Lalte hmaah mualah ka pho che ennawmah a ti a ni. Tichuan Lucifer-a chu a mawina avangin a chapo a, a lo sual a, vantirhkohte zingah a va kal ta. Pathian chu hmangaihna nei lo nun rawng, thil siamte dan khir tak hmanga awp beh ching Pathian a ni a. A lak atang hianin engmah thil tha hmasawnna tur a awm lovang, keimah hi min zui zawk ula, ka hnuaiah hian in promotion chak zawk ang, in him zawk ang tiin a zirtir ta. Chu veleh van khawpui chu lo buai ta. Nidanga hrui khat vuana lungrual taka siamtu Pathian chibai buk ho thin a ka. Tunah chuanin rilruah phir a lo awm ta tlat mai. Isua Krista hi nge hmangaihtu dik Pathian? Lucifer-a zawk hi tih ngaihtuahna thinlung chu a chawk chhuak ta vanah buaina a lo awm ta. Van mite an lo pungkhawm a, chu thu an han hriat chuan an mang ang a then chuan Engtizia nge lungrual tak leh hlimtlang taka hmangaihna hrui vuana Siamtu Pathian kan chibai kan bukna chu hetianga tih khaw lo a lo awm tan tak le tiin an ngaihtuah. A then chuan e Lucifer-a thusawi hi dik a ni. Kan Pathian hian a dan khirh tak hmangin thu min zawmtir a, min awp bet a nih hi mawle. Lucifer-a hnung hi zui ta zawk ila Pathian dan zawm kher lo hian kan zalen zawk dawn a ni tiin an ngaihtuah ta. Chuan vanah chuanin inthenna a lo awm ta. Lucifer-a leh a hnungzui duh zawng zawngte chu an in bawr hrang ta a. A lehlamah chuan Lal Isua Krista khawvel siamtu hi A hniak nung ka zui duh zawk, a dan leh thupek zawm hi chatuan nun na ni ang tih zawng khan duh an thlang ta bawk a, tichuan van chu hmun hniah an lo inthen ta. Chu veleh Pathian chuan kei Lalpa hi ngilneihna te, rel dikna te leia hmang thintu chu ka ni e, in duh phawt chuan ka hnung zui inthlang thei. In duh phawt chuan Lucifer-a hnung zui in thlang thei. Amaherawh chu in duhthlanna rah a tawpah in la tel dawn a, ka thu inzawm chuan chatuanin in nung reng ang a, ka thu inzawm lo a, Lucifer-a hnung in zui chuan in boral dawn, in hma nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u in nun theih nan tiin Pathian chuan vantirhkohte hnenah chuan duhthlanna a pe ta. Vantirhkohte hi robot khawl ang maia siam an ni lo va, duhthlang theia chhialhra hriatna neia siam an ni a. Tichuan, duh chu an lo thlang ta. An duhthlanna an siam fel tak veleh chuan vanah chuan indona a lo awm ta. Lucifer leh a hote chuan dragon chu an do ta. I lo chhiar teng thupuan bung 12 inlarna hmutu chuan he lai thu i lo ziak a, tin vanah chuan indona a lo awm a. Mikaela leh vantirhkoh chuan dragon chu an do ve a, dragon leh tirhkohte pawh chuan an do ve. Nimahsela an hneh ta lo va, an hmun chu vanah a awm ta bawk hek lo. Tin, Dragon lianpui, rulpui, tar, Diabola leh Satan an tih khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta. Leiah an paih a, a tirhkohte pawh an paih thla tel ve a, a ti ta a ni. Ni, hei ngei mai hi ni, vana buaina lo chhuahna bul ber mai ni ta chu. Vanah chuan indona lo awm a, Lucifer-a lam tang leh Isua Krista lam tang chu a inbei ta a nih chu. Mahse Isua Krista hnungzuitute leh Isua Krista chu an chak ta zawk a, vantirhkohte chu leiah, vantirhkoh sual chu leiah paihthlak an lo ni ta a ni. Tichuan he leia paihthlak a nih dan chungchang hi Lalpan a zawlnei hmangin a lo sawi a. Isai bung 14 ah, Aw varparh, Lucifer, zinglam fapa, engtizia nge van a tai tlak tak chu le? Hnam tin, titlawmtu engtizia nge leiah sahthlak i awm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho ang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang. Chhum ai sang zawkah te khian a inkhawmna tlang hmar tawp retah ka awm a awmah chuan ka thu ang a, chhum ai sang zawkah te khian ka chho vang a, chungnung berah ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan Nimahsela Seol-ah khuar khurum tawp retah chuan hruaithlakin i awm dawn si a rawn ti ta a ni. Lucifer-a tirah hmeltha tak, fel tak ni mahsela, Seol-a khuarkhurum tawp reta paihthlak tur a lo ni ta reng mai a ni. Chuan vanah chuan sualna a awm ta lo. Van chu hlimna in a khat ta. Aw vante leh chhungawm te u, lawm rawh u. Kan unaute hek thintu, kan Pathian hma za a chhuna zana hek thintu chu an paihthla ta si tiin au thawm a lo awm ta. Leiah chuan lungngaihna a lo thleng ve thung dawn ta. Amaherawhchu lei leh tui finriat chung a pik e, a rawn ti ta a ni. Aw le, leia sual lo luh dan hi i lo en lawk teh ang. Engtin nge leiah sual a lo luh dan? Khatia Setana chu paihthlak a lo nih takah khan, tunah chuan Setana tiin kan sawi zel tawh ang, Lucifer-a kha paihthlak a lo nih takah khan khawvel hi a rawn zawng hmu ta. He khawvelah hian Evi leh Adama chu hlim takin Pathian an pui a siam, hmeltha em em mai an ni tih a hmu. Tichuan hlim takin chu Eden huanah chuan anmahni siamtu Isua Krista nen an cheng ho a ni tih te chu zu hmu a, a isik ta a ni. Hlim taka an awm lai chuan a lo thlir reng mai a, Uhmm, heng hi ka dinhmun kha ni thin. Isua Krista kiangah khan ka awm thin. Mahse tunah chuan paih chhuah ka lo ni ta. Engtinge ka tih tak ang? Evi leh Adama dinhmun hi luah lan leh theih dan ka ngaihtuah teh ang tiin a ngaihtuah ta. Tichuan, Evi chu bum a tum ta a nih chu. Chu rulpui tar chu Eden huanah chuan a va kal a, Evi hnenah chuanin, A hemi chanchin chu kan hriat vek a ni vang ka sawi rei lo vang a. In Pathian hian huana thingrah te in ei a phal nange? an ti vel ta a. Evi chuan phal e, kan ei thei alawm. Amar chu huan lai taka mi chu ei su min ti, in ei chuan in thiang min ti, a ti ta. Chu veleh Setana chuan engtinge tih tak? E, thi teh su e! In Pathian chuan a hmangaih lo cheu nih chu. In Pathian hi ka hrawn hrep tawh vanah pawh a bulah ka awm tawh thin. Hmangaihna tlachham amah an puitu mah ngaih thei lo a ni. Chuvangin in ei chuan amah inang dawn tir hiat avangin in ei a phal lo a nih chu. Ei rawh in thi reng reng lo ang a ti ta. Chu veleh Evi rilru chu sualin an fan chhuak ta. Bumtu chuan a bum thiam em em mai a, ei mi mit la tak niin a hre ta a. Chu veleh chuanin Evi chuan thei chu a ban ta dau dau mai a, a ei ta a ni. Chuan chu thei chu ei veleh chuan a pasal a pe ve a, an pahnihin sualah an tlu dun ta. He denhuana hian sualna chi hnih a lo thleng ta a. Pakhat chu bumna avanga sualna, pakhat chu hrereng chunga sualna. He sualna chi hnih hian mihring chu chatuan atang khan min lo phuar chho ta. Chuan sual avang chuan Eden huan atanga hnawhchhuah an lo ni a. Chuanin Pathian chuan sual chu a ngai thei lo. Evi leh tha Adama pawh kha tha famkim a siam ni mahsela, a dan an bawhchhiat tak siah chuan a hnawhchhuah an lo tul ta tlat mai. Vana vantirhkoh te pawh tha famkim a siam ni mahsela, a thu an hnial a, a dan bawhchhiat an thlan tlat chuan a bula awm a phal lo a hnawtchhuak ta. Chutiang bawk chuan Evi leh Adama te pawh Pathian duh taka siam ni mahse, a thupek an bawhchhiat takah chuan a bula awm a phal ta lo. Chuanin a nawt chhuak ta mai khan daih vir tawn zawk zawk te chuan Eden huan kawngkhar chu vengin cherub te chuan an lo veng ta a nih kha. Awle chu veleh chuan Setana chuan kan ti zel tawng a Lucifer-a kha. Setana chuan he khawvel hi a ta chei thei ta. He khawvela Lalnu leh Lalpa atana Lalpan a dah Evi leh Adama chu a lo hneh ta si a. Chuvangin He khawvel hi Setana lalna ram a lo ni ta a. Pathian siam Eden huan mawi tak atang chuan hnawhchhuah an lo ni ta. Tichuan, an awmna atanga hnawhchhuah a lo nih tak hnuah reilo teah chuan sualna avangin khawvel chu an chhia a lo chang ta a. Thing hnah te chuan lo ro ta ri re mai. Pangpar te pawh chuan lo chuai a, thing te pawh chuan lo thi ta. Thi tih awmzia te chu a lo lang ta uai uai mai. A hma chuan pangpar te an chuai ngai lo. Thihna hian awmzia a la nei lo khawvelah. Khawvel chu thla leh ram ro a lo chang ta reng mai. Chu chu engvang nge sual hnathawh ni? Lungaihna te, natna ten mihring te chu lo tlak buak ta. Chutichuan mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Thih chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an tihsual tawh avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a lo tiang khan vawiin thleng hian thi thei mihring kan lo ni ta, khawvelah hian mi zawng zawng mai hi chatuana boral tur kan lo ni ta. Chu chu engvang a lo thleng nge kan tih chuan Setana chuan ti hian a lo sawi leh ta nih chu. Aw heng tuarna leh hreawmna zawng zawng te hi engvang a lo awm nge kan tih chuan Pathian avang a lo awm tiin a puh ta nih chu. Heng tuarna te, lungngaihna te, thihna zawng zawng te hi Pathian vang a lo awm a ni tiin a lo puh a. Amaherawh chu Pathian chu a la ngawi reng. Chuvang chuan mihring thinlung hian Pathian kan hmuh dan hi thil kan tihsual hlek a, kan chunga thinur tun mai, nuhrawn thinchhia an sawi ang mai a, thinrim hmang Pathian, min hrem hmang Pathian angin kan ngai a. Heng tawrhna leh harsatna zawng zawng te hi kan chunga rawn thlen tirtu chu Pathian nia kan ngai a ni. Amaherawh chu heng zawng zawng hi Setana vang a ni. A nih, he khawvelah hian Setana dinhmun chu nge lo ni ta in en teh ang. Pakhatnaah chuanin he khawvel lal a lo ni a, khawvel Pathian tih a ni a, he khawvel thim chunga roreltu a lo ni ta. Chuan Isua Krista rorelna hnuaia hmangaihna, hlimna lawmna chu a lo bo ta a. Setana thuneihna chhungah chuan lungngaihna leh ṭahna in khawvel a lo khat ta. Chuti nih chuanin unau duh tak te u, enge hei hian awmzia a rawn neih tih hi kan hriat chian a ngai ta khawp mai a ni. Pathian thu awihna hmunah chuan lungngaihna te, hlimna te, ṭahna te awm ve lo a, hlimna leh lawmna hlirin khawvel a khat a nih kha. Mahse, Setana awpna hnuaiah chuan khawvel hi lungngaihna leh ṭahna in a lo khat ta a ni. Chuan engtin nge ni ta ang le? Universe hmaah chuan Setana chuan heng khawvela an chhia zawng zawng mihringte chunga thlentu hi Pathian a ni. Pathian chu hmangaihna nei lo a ni. A hnung hi zui tlak a ni lo. Ka hnung hi min zui zawk ro tiin a chhal dum dum ta mai. Pathian chu a hek a ni. Nimahsela Pathian chuan enge tih dawn? Pathian thinlungah chuan mihringte chu hmangaih hle mah sela an sualna nen a pawm thei si lo va, a hnawhchhuah a ngai si a, sual leh tha kha awm kawp thei a nih si lo vangin. Mahse hmangaihna ropui zia chu tarlan a duh bawk si. Chutah chuan enge lo thleng ta? Van khawpui chu a lo ngui zo ta. Van khawpui chu a hlim thei tawh lo. Engti nge ni ta ang le? Adama chhungte zawng zawng chu an ti hlen dawn ta a ni. A va rapthlak dawn ve. Pathian siam mihringte chu chattu an en boral dawn ta a ni, Setana bumna avangin. Van khawpui chu a hlim thei tawh lo. Chutih lai chuan Isua Krista chu engin a tuam Pilate inlarna hmutu chuan Pa Pathian nen an inbia a ni ngei ang. Mal min sawm turin van khua ro an rel. Engtin nge fakna hlaina lo sawi kha? Kha mihringte chatuana boral mai tur chu ngai ngam lovin Pa leh Fapa chuan chatuana ta an lo ruahman lawk tawh. Mihringte hi lo siam ta ila sualah tlu thei tur an ni dawn. Duhthlan theihna neia kan siam dawn avangin engtik ni maw chuan a ni lo zawng pawh na thlang thei ang tih hre sa an nih avang khan van atanga paihthlak Lucifer-a Setana lo ni ta khan a la bum thei dawn a ni tih te pawh an hriat lawk avanga chatuan ata an remruat lawk ang ngei chuan Tunge mihringte tlan turin kal ta ang tih khan Lal Isua Krista chuan keimah ka kal dawn a ni, Beram zawngin thlalerah ka kal dawn. Hmangaihna chatuana dang chuang ngai lo neitu Isua Krista chuan engtinge a lo sawi tak kha? Jeremia bung 31 chang thumah, Hmana ka hnena Lalpa lo lang chuan heti hian a ti, A ni, hmangaih tawp lovin ka hmangaih chia, chuvangin lainatna in ka hruai hawng che, a lo ti leh ta. Pathianin khawvel a hmangaih em em a fapa mal neih chhun a pe. Amah chu tu pawh ring apiang an boral chu tu nun an neih zawk nan a ti angin, he khawvel misualte tlan tura thi tura Isua Krista inhlanna chu Pa in a pawm a, a pe phal ta a neih chu. Tichuan a hun bi a lo kim chuan enge lo thleng ta kha Bible ah. A hun bi a lo kim chuan fa kan nihna te, Kan hmuh theih nan dan hnuai awmte chu tlan turin Pathianin a Fapa hmeichhe hrin dan hnuai lo piangin a tir chhuak ta, a ti. Aw Lalpa hetah tlansa tam takin ei tan kan tawk lo vem ni? Boralte zawngin thlalera ka kal dawn, khawvel thim re takah Pathian thinurna tuar dai tur leh Setana salman te chhuah turin ka kal dawn a ni, an ti ta a ni. Aw Krista inhlanna hi a va thuk em! Tichuan, a lal thutthleng leh a lal lukhum a kalsan ta. Pathian anga awm a Pathian tluk a awm chu a thlahlel thei tawh lo nang leh kei vangin chatuan a boral tur Adama chhungte Adama thlah te Setana bumna avanga chatuan a boral amah nin chhandam thei tawh lo te hnenah Chhandam an ni leh theihna tur leh Pathian hmangaihna puang chhuak turin, Pathian chu hmangaihna a ni zia universe hma ti lang turin Isua Krista chu mihring angin a lo piang ta a. He kan nihna ang zawng zawng mihring nen a rawn chhir chhuak a. Hreawm tinreng a rawn tur a rilṭam thei, tuihal thei, lungngai thei natna hremi niin a lo ṭhang lian ve a. Tichuanin a lo seilen hnuah baptisma a chan hnuah Nazareth-ah rawngbawlna a rawn ṭan ta. Riangvaite hnenah chanchin ṭha hril tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah awm, a ti. Ani chuan salte hnena chhuahna thu sawi tur te, Chhuahna thu leh mitdelte nen mit var neih lehna thu sawi tur te, ti duhdah tuar te chhuah tirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur ten mi tir a ni, a ti. Luka bung li chang 80 chang 19 khan. Isua Krista lo kal chhan chu engmaw kan tih chuan mitdel te an mit ti var tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur te, riangvai te hnena chanchin tha hril turin Lalpan hriak min thi a ni, a ti. Leh Isua Krista chu lo kal ta a, rawng a rawn bawl ta. Pathian Fapa lo lan chhan ber chu nge tih kha Diabola leh hnathawh tih boral a ni tih. Setana chuan a khua leh tui te chu an mit te lo tih del sak a, phar natna te lo vei tir tawh a, zeng natna te lo vei tir tawh a, khang zawng zawng kha Lal Isua'n a ti dam a. Sualna avanga thihna rapthlak tak tuartu Lazara meuh pawh chu hmangaih a mittui nen a kai tho va. Misual ber lunga den lum tura an ngaih ui renu te chu a rawn ngaidam a. Misual em em a an sawi Zakaia chhiahkhawntu hlep ruk hmang a niang. Chungte pawh chu a rawn ngaidam a nun thar a rawn pe a. Tin, Samari hmeichhia Hurna sualin a tihbuai te pawh a ni awm e tunlai tawngin. Pasal panga lai nei tawh pasal pakhat a lungawi thei tawh lo te pawh chu nun thar a rawn pe ta zel mai. A kalna apiangah chuan hahdamna leh thlamuanna chu thlifi mangin a leng vel a. A tawngkam chhuak hmangaihna thu chu nu nauten ruai tui tak angin an tlan a. Aw, a ngil neihna leh hmangaihna mitmeng mawi tak mai avang chuan mitinin a hmelah damna an hmu a ni. Lucifer-a'n Pathian a lo hek dan nen chuan a chezia chu a inang ta hauh lo mai. Pathian nun rawng, hmangaihna nei lo, mihringte pawh hmangaihna leh lainatna nei lo tih a lo hekna te chu ngawi rengin a rawngbawlna leh a nungchang a chezia chuan a rawn ti lang a. Tichuan, hmangaihna leh khawngaihna khat a nihzia chu a lo lang ta. Damlo ten a hmelah damna an hmu. Lungngaiten a hmelah thlamuanna an hmu. A kalna piangah thlamuanna leh hahdamna chu thlifim angin a leng vel. Kum thum zet mai rawng a bawl zawh hnuin a zan hnuhnung ber a lo thleng dawn ta. Chatuan ata pa remrua chu chungah a lo thleng dawn ta, Gethsemane huan chu an va kal ta. Chutah Gethsemane huanah chuanin lungngaihna sawi leih theih loh chuan a rawn tlak buak tan ta. Nang leh keia khawvel chunga sualna pa thinur tla tur chu kha mi zanah khan Isua chungah chuan leih buak a lo ni a. Lalpa chuan kan za chungah chuan a ni khawlohna chu kan za khawlohna chu a ni chungah chuan a nghat ta a ti. Chumi zanah chuan a lungngai a tawngtai a, Ka pa, heti zawng kher lo pawh hian chhandamna ruahman kawng dang siam dan a awm lawm ni? Engati nge kei misual ni ve si lo hi misualte tana ka thi an tul tlat mai chu aw? Hetiang zawng lo pawhin chhandamna kawng sial kuak dan a awm lo maw? tiin an tawngtai a, a tap zawih zawih ta mai a ni. Vaneitlak takin he Gethsemane huan hi ka zu hmu ve a, Helai hian kum sanghnih liam tawhah khan ka Lalpa chu keimah vangin mittui tla zawih zawih leh thisen far zawih zawihin a lo tawngtai ni tih ka hriat khan ka thinlung pawh nasa takin a khawih ve a ni. Awle, he mi zan hian Isua Krista chu a lungngai tak meuh meuh a nang leh kei avangin. A zirtirte hnenah ka rilru lungngai em em a thihna khawp hial a ni, a ti. A va tawngtai le lungpui bulah Olive thing hnuaiah, Ka pa, he no hi min pe lul rawh sak, in ngam lo a kha lutuk. Remiti chuan, Aw, he thihna hi min han pumpelh ti la ka va han duh em? A va han rapthlak ve nang nen a inthen tur chu, tiin a ngaihtuah ta. Chuan a zirtir ten an lo mut hilsan, Aw darkar khat pawh min venpui thei na nge? A va kal hrang leh tawngtai dan bawkin a va tawngtai leh a. A tlu sawp ta nawi nawi mai zirtir te lah chuan an lo mut hilsan. Luka ziak bung 22 chang 45 a thlaphang em em a lunga a thahnem ngai leh zual na tawngtai a, a thlan chu thi far lian tak angin leiah a far a ti. A va rapthlak em! A puan zawng zawng te pawh chu a lo bawlhhlawh zo ta. Unaute u, thlan hi thi angin a far ngai em ni? Thlan chu tui angin a far a ni dawn lawm ni? Mahse hemi zan hian kan Lalpa chu maw a thlan thisen angin a far a ni, a lungngai a ni. Nang leh kei atan a nunna hlan a huam a, amaherawh chu mihring mihrinna thinlungin an ngaihtuah tak tak kha chuan a rapthlak a ti a. Pa leh fa chatuan a lo awm dun thin, la inthen ngai lo a kha. Sualna avangin pa leh fa chu nang leh kei khawvela chhandam loh tur te, kan boral dan tur ang tak mai leh Pathian nena chatuan a inthen a rapthlak tur zia mihringte chunga tuar ang tur tak mai khanin hemi zan hian tawrh tir a lo ni a. A thlan chu thisen angin a lo far ta. Chu mai ni lo, a silfen zawng zawng chu lo sen ta vek mai. Engtin nge tih Bible chuan Isai bung 63 chang khatah Edom ram atanga lo kal a, Bozra khua atanga silfen tih sen sin satu nge? A puan sin a ropui tak, nasa taka chak, nasa, nasa taka chak a lo kal saw. Keimah fel taka thu sawiah chhandam kawnga mi chak taka kha ka ni, a ti. Engvangin ngei puan sin kha a sen a, i silfen te pawh kha grep sawrna khura rap sawrtu silfen ang mai a awm ni le, a ti a. A chhanna chuanin, Keimah chauhin grep sawrna khurah hian ka rap sawr a, mitin zinga mi pakhat mah ka hnen an awm ve lo va. Tichuan an nuna thisen chu ka silfenah te hian theiin a awm ta, ka puan zawng zawng te hi ka ti bawlhhlawh ta a ni, a ti. Aw unau duh tak, he Gethsemane huanah hian thlamuantu nei lovin amah chauhin a sawp rawp ta, a bawk sawp ta. Tuma chhanchhuak tun awm lo, Lalpa Pathianin vantirhkoh pakhat chauh amah thlamuan turin a tir a. Nang leh ke sualna vangin thlaphang takin a awm. Chutih lai tak mai chuan, Aw, vantirhkoh thianghlim te chuan an Lalpa, an General ropui, van an chawimawinin ngai lova chu an thlir thup mai chung lam atangin. Sual vanga Pathian dan bawhchhiatna avanga mihring sual a tlu tawh te chhan chhuahna atana an Lalpa inhlanna thuk zia leh a inngaihtlawm zia te an hmuh chuan rapthlak an ti a. A thlan thisen anga far puan zawng zawng thisenin an luan zawp ta mai an hmuh chuan mak an ti a, chhan chu an chak. Mahse langin vantirhkoh pakhat chauh kha Lalpan chhan chhuak turin phalna a pe a, Nang Pathian Fapa lo tho ta che intiharh rawh khai, tlanna remrua tila hlen chhuak hlei ne maw? Intiharh rawh, intiharh rawh, a han ti a. Tichuan a rawn intiharh ta. A rawn meng chhuak liap liap a. Tichuanin an hawi vel a, Judai Sakriota leh Rom sipai rual te chu Isua Krista man turin an lo kal ta mai chher te nen. Tichuan Judai Sakriota chuan a derin an fawp ta. Chu mi zan chuan Isua chuan sawisa a, a silfen an hlihsak a lalpuan hlui deuh mai, lalpuan lem an sintir puan sen duk leh a lu a hling lukhum an khum tir a. Siamchawp hling lukhum chu sipai pakhatin a lu ah an nam hrawih, an nem bet hrawih hrawih mai lal i ni maw tiin ti elna in chu veleh hling in a chhunna a lu atang te chuan thi a rawn irh chhuak nguai nguai a. Tichuan a rawn luang zawih zawih mit ko karah a khabe hmulah luang thlen leiah a dir ta zung zung mai. Aw unau duh tak te u, he mi zan hian Isua Krista hi a thlaphang tak zet a ni mahsela, vawi thum a inhlanna chu pain he thihna hi i pumpelh chuan khawvel hi a boral hlen dawn a ni. Chatuan ata leilung pian hma kan remruat thuthlung kan lo siam tawh a kha. I hlen chhuak ngei tur alawm a le, an tih khan, Ka thu na lo in i thu na rawh se Lalpa ka thi mai ange ti tawh a nih kha. Tichuan hemi zan hianin saruakin an sawi sa a, a lu tanga ke ler thleng a dam lai awm loin an sawi sa. A tukah chuan Rom sipai te chuan Pilata hnenah an hruai. Pilatan a sualna hrel zo lo, ka chhuah mai dawn a ti, mahse mipui a zah vangin a chhuah ngam si lo. Heroda hnenah a hruai a, a ni lah in tih ngaihna hre lo. Pilata hnenah pe leh leh nih kha. Tichuan amah khenbehna tur thing kraws an put tir a, chau em em in a tluk pui a. Golgotha thlan mual an han thlen chuan misual pahnihin khenbeh zawh hnuah Isua Krista chu amah in leiah a insiam rem a. A kut phah nem mawi tak mai damlo te tih damna kutah ngei mai chuan thir kilhna hrawl tak mai chu an hem lut ta chawrh chawrh mai. A va rapthlak em! Isua Krista min tawrhsakna hi unau duh tak. Pathian dan pakhat lek bawhchhia te chhan chhuahna tura Isua Krista tawrhna hi a va han hau tak em! A kutah ngei damlo tih damna kut phah mawi takah mai chuanin an han chhun ta. Cun cross cun tung ding ur ur a, amah an khenbehna tur cross an phunna tur kuah chuan thing cross cu an han sawh phun ta. Chutah Isua Krista cu misual te hmaah chuan khaikan in a lo um ta. Setana chuan Isua cross cu an thlir a. Ramhuai sual te pawh chuan cross cu an han thlir a. Van mipui te pawh chuan cross an han thlir a. Pathian ropui zia leh Pathian inngaihtlawm zia an hmu a. A lehlamah Setana dawt theih zia, Setana suahsual zia, a nunrawn zia, Krista chunga hleilen nasat zia an hmu bawk a. Setana chuan Isua Krista kraws-a khenbe a awm chu an hmuh chuanin A thi tak tak ngam mai dawn ni khan a hria. Engtin nge ka tih tak ang le? Isua Krista i a thih vaih chuan aw, ka khua leh tui ka chan dawn, ka lalram ka chan dawn. A sipaite ramhuai sual ho chu fuih pawrh ta. Mipui zingah tlan lutin an tum an tum lut a. Nang Pathian fapa ka ni ti vei maw? Kraws tang khan lo chhuk la kan ring ang che. Midang mah intidam thin mahni intidam thei lo em ni? Thui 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 tiin an chil rim che pui pui an chhak a. Diriam tak maiin Pathian thin ti ur zawngin, Isua Krista thin ti ur zawngin an han tawng khum a. Mahsela Isua Krista chu a thin ur duh lo, a thin ur phal lo. Ka pa heng ho hi ngaidam rawh, an thil tih hi a awmzia an hre lo a ni, tiin a tawngtai sak a. Tichuanin A lu a kun a, a thlarau a thlah ta. He Isua Krista hi a thi ngam ta tak tak mai si. A han thih chiah mai chuan Setana chu a mang ang. Lir a lo nghing a. Golgotha thlan mual chu lir nghingin an sawi ta. A khengbettu Rom sipaite pawh chu hlauin an tlan chhia a. Setana ngei pawh chu mang ang ta. E khai! Pathian Fapa chu thi lo turin theihtawpa ka beih pawhin a thi ngam ta tak tak mai. Ka dawt sawi a lang chiang ta le. Pathian ram chu neitu dik tak hnena pek tur in Isua Krista chuan a lo tlan leh leh ta si a. Adama chhungte zawng zawng pawh chu chu Isua Krista thihna avang chuan thiam chan tir an lo ni dawn ta si a le. Ka saseh zawng zawng ka chan dawn ta ni, tinge ka tih tak ang le tiin Setana chu a mang ang a ni. Awle he Kraws ah hian enge kan hmuh tak in en lawk ang aw le? Engvangin nge Kraws a lo awm tih kha kan thupui a nih kha. In han en teh ang, he Isua Krista Kraws a a tawrhna hian enge kan hnenah hian a rawn tarlan chu in lo en teh ang le. Pakhatna chuan Isua Krista Kraws a zangphar hliam thi hnuang mai chu khawvelin an han thlir a. Setana chuan tun hma zawng khan Pathian chu hmangaihna tlachham nun rawng mihringte hmangaihna nei lo tiin a lo sawi tawh. Mahse misualte tana thi ta reng mai an han hmuh chuan le, E khai Pathian chu hmangaihna a ni tih hi lei leh van universe chuan an lo hre ta. Hallelujah! A dawt leh chuan Pathian chuan ro a van rel dik em? A dan bawhchhetu te hi dan ang takin an chunga hremna lek a duh a. Dan bawhchhia a ngaihdam mai a tum lo. Sual man thihna chu a thlen tir a, ma chungah ngei a thlen tir a. Mahse, a hmangaih mihringte chu thi ve si lovin sual man an tawrh tur ai chu aman a tuar sak ta zawk. Aw, a rorel hi va dik em? Pathian rorelna dik zia kan hmu. Pathian dan hi tih boral leh hnawl a nih ai chuan amah Pathian Fapa ngei pawh dan hnuaiah a thih a tha zawk. Pathian dan hi tih danglam theih a lo ni lo. Setanan Pathian dan hi a bo tawh i Kraws ah thai bo ni tawh a ngai tawh lo tiin min lo zirtir mah sela. Kraws hian Pathian dan ngheh zia min lo hrilh ta zawk a lo ni. Lalpa fakin awm rawh se. A tawp a dawt leh ah chuanin dan bawhchhiat pawizia hi lo lang chiang ta. Thil tisual ve miahlo Pathian Fapa khan misualte tana nunna a hlan loh chuan dan hnuaiah an thi dawn si. Dan hi tihbo theih a nih bawk si lo avangin dan lawnga rorel chu Pathian tan tih theih a ni bawk si lo. Dan ang taka rorel a ngaih si avangin Isua chu Kraws-ah a lo thi ta. Chu chuan dan bawhchhiat pawizia a rawn ti lang ta. A tawp berah chuan Kraws kan thlir hian enge kan hmuh le? Setana i va lo daw thei em em ve le. Pathian chu hmangaihna nei lo nun rawng angin a lo chhal tawh thin a. Mahse kan Pathian chu hmangaihna khat a lo ni tih kha Kalvari hian chiang tak maiin a rawn tarlang ta. Engvangin nge Setana kha tirah Pathian hi a tih boral loh tih hian kan zawt thin a ti ro maw? Sual van a tan chhuah dawn te khan Van mipui a bum hma te khan, Evi leh Adama te bum hma te khan ngati nge Pathianin a rilrua sual a ngaihtuah lai khan a lo tih boral mai lo le tih hi kan zawt thin a ni lawm i. Mahse Pathian chuan khati laiah khan Lucifer-a kha lo tih boral mai a duh lo. Khati lai hunah khan lo ti boral ta mai se. Pathian hmangaihna ropui zia leh sual sual zia te, Setana dawt theih zia te hi pholan a ni ngai lovang. Chuvang chuan mi zawng zawngin hmangaihna avanga a thu awi hian thlan theihna turin kan Pathian chu tu nge ni tih lan nan Kalvari Kraws hi buatsaih a lo tul a ni. Aw Pathian finzia hi va ril em! Khawvel danga Pathian fa tlu ve lo te van mite khian engvangin nge Siamtu Pathian an worship na chhan hi a tak tak pawh an hre hlein em? Worship tur danga awm lo vang mai a worship em mi an nih? Chung zawng zawng chu hai lan a nih theihna tur leh kan Pathian i hmangaihna khat Pathian a nih zia an hriat theihna turin Kraws hi Pathian in chatuan ata kha a lo buatsaih a lo ni. Kraws hi leilung pian hma ruat lawk a lo ni tawh. Chu chu Bible chuan chiang takin min lo hrilh a ni. Biram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen lu chuan tlan in ni zawk tiin hre si a. A ni, Isua chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai, a ti. Leilung pian lai tal tawh Beram no thisenin khawvel chhandam rawh se tiang deuh khan Lal Isua Krista thihna tur thu hi Evi leh Adama ten dan an bawhchhiat avanga rel chawp a ni lova. Israel ten dan an zawm famkim thei loh avanga Lal Isua Krista thihna tur thu hi rel chawp a ni lova. Chatuan ata Krista leh Setana an lo inbei tawh a. Tu zawk hi nge Pathian dik zawk nih an lo inchuh tawh a? Pathian chu hmangaihna a ni zia tarlang turin, Setana sual zia thuruk zawng zawng hailanna ni turin leh chutah Evi leh Adama suala a hruai bo tawh te pawh chhanchhuahna a lo nih leh theihna tur te pawhin Kraws hi engkima engkima tan Lalpan a ruahman a ni. Hallelujah! Pathian ming chu fakin awm rawh se. Amen. Chuvan unau duh tak te u, Kraws hi a va pawimawh em? Petera leh a tita lehkhathawn pakhatna bung khatah khan engtin nge lo sawi? Chu chatuah nunna chu Pathian dawt sawi thei lova chuan khawvel awm hmain a tiam, a ti. Nimahsela ma hun takah tichuan a thu chu thuchah chuan a ti lang ta. Chu thuchah chu Pathian kan chhandamtu thupek ang zel a kawl tir ka ni, a ti. Leilung pian hma dahin chatuan ata he kraws thu hi Lalpan a lo ruahman tawh. Chuvangin unau duh tak teh u, he Kalvari kraws kan han hmuh hian enge kan han hriatchhuah theih tak chu? Sual tan chhuaktu hi Pathian an lo a lo ni lo va, sual bul hi diabol a lo ni zawk tih hi Eden kha Isua Krista Bethlehem an lo pian atanga Kalvari inkar zawngah khan chiang em emin kan hmu thei ta. Bethlehem atanga Kalvari kan han en hian Bethlehem atanga Gethsemane, Gethsemane atanga Kalvari Cross a thihna rapthlak tak mai kan han thlir atang hian Isua Krista chu Hmangaihna khat Pathian a ni a, Pathian chu dan ang taka roreltu a ni a, a hmangaihna dan pawisa lotute nen an cheng ho thei ngai dawn lo. Chu chu Kalvari Kraws hian a rawn tarlang a, Kraws hian Pathianin sual a huat zia, dan bawhchhiat a ten zia, a ngaih theih loh zia a rawn tarlang a ni. Lalpa chu fken awm rawh se. Chuvangin vawiinah hian unau duh tak teh u, He kraws kan hmuh atang hian tu nge kan thlan zawk dawn le? Pathian dan bawhchhia Setana hnung zui hi nge kan thlan dawn? Isua Krista hmangaih a thupek zawmna kawng hi chu chu kan duhthlanna chu keimahni ah a awm ta a ni. Krista leh Setana hi chatuan ata an lo inbei tawh thin a, Pathian dik zawk nih an lo inchawh chuh tawh thin a. Chung zawng zawngah chuan Setana chuan khawvel hi a lo bum tawh a. Evi leh Adama bumna tang khan mihring thinlungah hian Pathian huatna chi a lo theh tawh a. Amaherawh chu Lal Isua Krista chu khawvelah a lo kal a. A fapa mal neih pa ang chhungawm ngei chuan Pa Pathian kan tih chu eng ang mizia nge ni tih a rawn tarlang ta. Pathian chu hmangaihna a ni tih hi Kraws-ah fiah tak maiin Isua chuan a rawn tarlang ta. Chuvangin thu mak ka sawi nin theih loh chu Kalvari chanchin a ni. Engtin nge Pathian famal chu misual ka tan a lo thih? Aw Kalvari tlang chanchin ka ngaihtuah tawp thei lo, hla siamtu ten, hla phuahtu ten an lo ti hi a va ropui em. Kei pawh he Kraws thu hi ka sawi ning thei lo, ka sawi ngai hi ka sawi ka sawi mai a ni. Tirhkoh Paul an thu pangngai te in hnen a sawi nawn hi ke tan ninawm a ni lo, nangni tan a sawt bawk si a ti ang khan, aw Kraws thu lo hi chhuan tur khawvelah lo awm lo. He Kraws hmu chiangtute chuan sual sual zia an hmu a, Pathian dan bawhchhiat pawi zia an hmu thiam a, Pathian hmangaihna thuk zia leh Setana hnung hi zui tlak a nih loh zia an lo hrethiam ta. Isua Kraws mak tak chunga ropuina lal thi ka hmuh khan, Aw ka lawkna ber mai ka ngainep a, chapo uanna ka ngaitlawm ta. Pathian Krista thihna lo chu thil dang engmah ka chhuang tawh lo. Ka ngaihlut thil tinreng pawh hi mah rawngbâwl nan ka pe vek ang an lo ti. Unau duh tak teh u, hei hi ni Kraws lo awm a ṭulna chhan chu. Kraws hian thuruk zawng zawng a rawn hai lang a, a tira sual bul, sual intanna thuruk zawng zawng te, Pathian chu chatuan a dang chuang ngai lo hmangaih Pathian a nih zia te, hai lanna tana kawng tha ber leh sual sual zia tar lanna te, Pathian rorelna dik zia tar lanna te, Setana sual zia leh dawt theih zia tar lanna te leh Pathian dan bawhchhiat pawi zia te, Pathian thu pek zawm ni hlawhthlak tur zia tar lanna chu Kraws a lo ni. Kei erawh chuan ka Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuang tawh dawn lo, tirhkoh pawl an lo ti. He kraws hi kan chhuan ber lo ni rawh se. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.